Enga tinge no hi heti tak maya winery achin tak mai le ahun laia pathian mit mua nisoi selbo ni si kha en tin nge heti me madin hun ya ma din thei mai le tin kan no zol ve thrin to em nawadin mun hi uluk takini han clear chinila longa tuk lai khan misual tak tak te tam takan rualin a then te a thian tha te pon ve treuh in rin oma ti chuan khatia tui han le ta ka khan tu ma chan thei ta si lova a thian tha te then kho veng te thabara au thom na sa tak chuanin a thin lung chu sei thei bak bak an sa in a hling nge in rin ti chuanin ziak tu then khaten an zia dan chuan nova hian pathian lakha avui na thu te han thlena ingwanga thian te a then kho veng te tu ma chan him ve lo nge tia pathian han zo chuanin zatel te me hun ka pe chea amai ro chu tu mai hruai ve lo hi kamo ani love ti in pathianin nova chu lo changa chu thu chuanin nova thit nunga chuan ama aina sama in thiam lo na siam bela chutia alung mai na te adona satta me ma chuan vantir ko ten anat na chok turin wine siam dan an zir tir ta a chuan grape chinga wine siama harfi min na hun mang tangai mi lo ani tin